ring tu Nunna poimo em mai chu Ngaihdamna hi ani a Ngaihdamna hi Duhthlanna a innghat ani ti ilami tam tak chuan makin ti ka ring kan chong trai na chan na kan mu lo fo na chan chu midang kan Ngaihdam du lo wang te hi alo ni chena Marka bung som pakhat chang somni pali le somni panga chu wangin ka ti a cheu engkim in chong traya indil apyang chu muto in ngai ula ti chuan in muang tin in chong traya indin hun apyangin tu chunga po thupoi eng emo in nei chuan Ngaihdam rawh in pa wana mi po in bo chiat na te chu a Ngaihdam theina tur cheu in ati a changa Ngaihdamna le chong trai chan na hian in kung kai na thuk tak an neya Michin khatin Engtinnge pathian in ka chong trai chan na hi min la pek lo le anti fo thin chung mi te thuron ka bek thin chu tu emo Ngaihdam lo in nei reng ani lo mo ka ti china mi kan Ngaihdam lo na hian chong trai chan na a block thin ti hi sherengang u chu tiang boka kan shen reng tur chu Ngaihdam na hi kan Duhthlanna a innghat ti hi ani kan ril ruput mang a ni lovin mintina tu te Ngaihdam tur hian midang an rin theilawa keima ni ti tur liao ani iswa khan Ngaihdam an ron dil huna cheu in lo Ngaihdam don nia atilawa chong traya indin hun apiangin Ngaihdam lo in nei chuan Ngaihdam phot rawh ati ani chu tianga in ti chuan in pa wana mi po in Ngaihdam ve don cheu nia ati a ison chong trai dan min zirtir a po khan atel kha kan chunga thil ti swal tu te kan Ngaihdam angin nang po in kan thil ti swal Ngaihdam ang che ti kha midang ne na kan inkar kan chin fel na hian pathian ne na kan inkar shil zel ani midang te kan Ngaihdam vek chuan pathian Ngaihdam na kan chang thei ani tu emo kan Ngaihdam du lo chuan pathian po in min Ngaihdam bik don lo ani chu kan chunga thil ti swal tu te kan Ngaihdam anga min Ngaihdam ve turin kan dil ani lal chong trai na a khan kan chunga thil ti swal tu te kan Ngaihdam anga min Ngaihdam ve turin kan dil thin ani kha ril rudam lo le Ngaihdam lo nei chung hian pathian ma a ka kun ngai lo chutia ka soilai mekin min tin na ngoi tu te khan in chira Ngaihdam min ron dila kan lo Ngaihdam ang din mun kha ani lawa chen kha chuan iril ru atina ani ti a in shekher lo mai theizok an sha emo shelo emo an in chira poi an ti emo ti lo emo lam ani lawa a poi mo zok chu i thin lung kha chen kha chuan an la ho chun mai theiche ti na che an la chak zekang an ti na che ani chuan i Ngaihdam phot angai ani ka Ngaihdam che wati kherpo kha arem lo theya Ngaihdam i Duhtla chuan Ngaihdam du na thin lung i nei kha poimo ber chu ani i Duhthlanna mang khan i Ngaihdam angai ani midang kan Ngaihdam na le pathian min Ngaihdam na hi kan shefu lo fo ani lal chung trai na khan i swan min zirtira khan a chiang hle mai kan chunga thil ti swal tu te kan Ngaihdam angin nang po in kan thil ti swal Ngaihdam ang che kan chunga thil ti swal tu te hi entir nan mi panga ve lai lo ni ta se pathian min Ngaihdam na tur kha panga alo ni ta a pakhat kan Ngaihdama pathian point thil pakhata min Ngaihdam ve a ti chuan na waya kan Ngaihdam chuan pathian point kan Ngaihdam ang zel khan min lo Ngaihdam don ani chu kan ngai to chiana thale mai ka ton shia ta mitam tak boina chen chu pasalin nu puite anti du da em te an ui resan te hi nu puite hian an lo Ngaihdam silawa chutiang meichha chu katong hnem to hle ani meiche pakhata pasalin a ui resan chu i pasal kha i Ngaihdam mangai ani kati a ka Ngaihdam thei ka in ring lawati a i Duhthlanna mang khan Ngaihdam ro iril ru ati natle i thin rim alo chu apiangin ka Ngaihdam to tila i Duhthlanna mang khan in net tum zela kati chin meiche pakha chon ka pasal hi ka Ngaihdam thei lawang kumsom panga kan in neya ka fatenen min kalsana nupui dang min nei sana khang kumsom panga liam ta kha min ti chiat sak vekani hati a ani le idam chung nun ati chiat sak che idu kherem ni i Ngaihdam lova i huat na i ne lo chuan idam chung hun iti chevek don zo ka sin kati a
ngaidam ngai te a hin ngaidam du lo tu hian an tor zok zel si ani ngaidam mai kha a solution thaber ani mishing pa ngaya hian tu maril ru latina ngai ei lo hi kan om lawang miril ru kan ti na thi pathianin alo shekara kenin kan shiat lo thleng po in kan ril ru tina tu te kan han ngaidam ve khan kan chunga thil ti swal tu te kan ngaidam ang bok khan pathian po in kan thil ti swal min lo ngaidam ve zel don ani chansari na Inngaihtlawmna hi Duhthlanna a innghat ani Inngaihtlawmna hi kan rel ruput mang a innghat lawa kan Duhthlanna manga kan nei tur zok ani he Duhthlanna hi kan kuta innghat liao liao ani zaka pabungli chang som lalpa mit mu in Inngaihtlawm ro ti chuan a choi mo yang cheu lalpa min Inngaihtlawm ti ro min ti tlawm ro ti lam ani lawa keima ni lam mo phurna le malak na turani petra lekha thon pakhat na bunga changa le changrok chutiang bokin nangni tlei rol deuh te u upa te hne na in tulur ro ani in za in rong in bolton cheu turin thunwai rol na in thuam ro pathian in chapau te ado dala Inngaihtlawm te ro chu khongai na pesi thin chu wangin a hun te a chuan a choi moi theina tur chewin pathian kuchak tak noya chuan in tunwai ula petera hian zakopa ang thawin aron soi ve boka Inngaihtlawmna le thunwai rol na hi kan ti turani thunwai rol na a in thuam turin min ti a kan in thuam na reng hi keima ni in kan in belvek no sen kan ni lo chuan midang in min hak tir ngai lo ang bok hian Inngaihtlawmna le thunwai rol na hi midang in min ti sak thei ngai lo keima ni ti tur liao liao ani heta veteran in thuam na aron man hi ebron var salho shat shanna na an hak bik turang hi ani a petara hian he ebron var chialo in midang te rong abol chin ti lantir na ang hi thunwai rol taka kan omdan tur entir na ata na ron mang ni in alang eng angkong po in letling ila asoi tum chu keima ni in kan ti tur lam akok bera keima ni Duhthlanna nge mangin rongbol saka om tur kanilo midang te rongbol sak tur kani ti lam ako kani iswa local chan po khani a keni po in kan entona chutiang tur chuan engtiklai po Duhthlanna kan nei angai ani engthil po lo thleng se he thil thleng hi enge ka sot puina turemo hemi ya hian eng angin nge mi ten min ngayang ti emoril ru hi aput theya he hi chapona ani Inngaihtlawmna dik tak zok chu he thila hian Engtinnge midang tan ka tho ve ang Engtinnge ka changkai ve anga midang te tan thil cha Engtinnge ka ti ve ang ti khani a engkung po hi zo don la I Duhthlanna ain ngat vek ani Galatia bunga chang som pathum nangni u naw te u boy ni lo turin ko inisia ni ma sela in boy ni lo na chu ti satana rem changa mang su ula mangai na in rong in bol sak ton cheu zok ro u rong in bol sak ton hi Inngaihtlawmna kong pakhat ani pola chon Krista a zalen kan ni thule Krista boy chau ni adu thu asoya nei bel turati kan ni lawa midangte pechuak zok tur kan ni chapawna le Inngaihtlawmna chungchang iswa zertirna atangin entirna pakhat lola chuakila Luka bung som pali chang sare changa som pakhat tin an mi som ten thut pha thaber an thlan thin zia amua an hena te khin thuwa soita a loi cho ei turin tuin emo som huna cheu chuan thut pha thabera thu su angche chuti lo chuan I aya hmachhawn alo som hlau anga ti chuan asom tu che chuan hemi thutna tur hi kian ro aron ti yang chia tin nang zak takin thut pha thalo bera I thule si ang an som huna che chuan thut pha thalo bera thu zo kang che chuti chuan asom tu che alo kal huna I hnena thiana thut pha thadewa thuro ati theyang che chuti chuan I chokil puite min hma chuan choi moi ni omang Inngaihlu apiang an tlawmanga Inngaihtlawm chu choi moin an omang ati a ato ber thu hlom kha kan sia em choi moya om kan du chuan Inngaihtlawm angai I in choi moi ro chuan ti tlomin ti hniamin I om thungang engzok zok po hi I Duhthlanna innghat ani iswa khana te khin thu soya abul tran na atan khan
thutna tra an thlan thin thu in bul ajan kha Duhthlanna in bul anjan ani kha asangber I thlen chuan I chetna tur chu a hniam lam hoin ani a atlomber I thlan chuan I chetna tur chu a chung lam hoin ani voi tam tak rong bolna hian eng anga in buat sei tur nge ti hi ka hai cham fowa pathian ma ching tri in lalpa heta hi ka om channa keima a omlo nangma ka innghat pum hlum ani min chan pui lo chuan engkim hi alo thlon vek don ani ka ti chum hi chuan ka din mun hi shilshan ka ngai lo khop mai ati tur dik tak lalpan aron ti mai chen ani chen riat na Nunna chu thlang ro Nunna le thina chung changa Duhthlanna Israel te a Duhthlan tir tu chu Mausia khani a Deuteronomy bung som thum chang som panga changa som pakwa tuna hianin ma a Nunna le thatna thina le thil tha lo ka da a lalpa in pathian mangai turte akong zo turte athupek te adan te aro rel te pomtura tuna thu ka pek cheu hi in zom chuan nungdamin in omanga in lopung anga in valwa turama chuan lalpa in pathian in mal asom don chewani amai ro chu in thinlungin khodang a hoya in Ngaihthlawmna shwai bawa in oma pathian dangte in biaka arong te in bol chuan in boral nge yang ti tuna hian ka shil chewani Jordan Luka na lua tura in valu na rama chuan in dam rei lawang in ma a Nunna le thina Malsawmna le an chia ka da ti tuna hian in chung chang thua shetu atan leile wan ka kawani chuti chuan Nunna chu thlang ro u in nun theinan nangni le in thla tenen Nunna chu thlang ro u ti kha kan lo chinchia atan ni se Mosian Israel te Duhthlan tura pek hi Nunna le thina ani a Nunna chuan thil tha le Malsawmna kengtela thina chuan swal le an chia Israel te ang bok hian ke ni pon kan thlan ve angaya neutral a om theilo Israel te tan kha Duhthlanna han poimo zia kha kan lo sha em Mosian Israel te Duhthlang tura ati lai khan thushe tu atan van le khove la ko ani kha mishing ten Duhthlanna kan siam laya min shiat pui tu hi kan ngai to angayem van le khovel hian huap lo anei lo heti khopa poimo si hi Duhthlanna hi kan vala ursun lo chin em tira u kan Nunna Duhthlanna poimo kan siam lai hian pathian le wanang el zong le he khovel chok boy tu setana le atir ko ten min lo thlir renga engkonge kan thlan don ti hi an lo ngai chang renga ni ti kan ngai to chin lo hi awapoi em chu kan Duhthlanna siam chuan engkonge min thlen tira kan Nunna enge ngong anei don ti kha Mosia khan min shil le a Nunna chu thlang ro u in nun theinan nangni le in thla tenen kan Duhthlanna hian keima ni chau min ngong lova kan thla te tan kan thlang tel ani nu le pa ten kong diklo kan zo awanga fa te nun kong atanga peng bo an tam ani kong dik azo theilo ti na lam ne lavin kan kong zo hian kan tu le fa te nun kong a ngong ani ti ero hi chu kan shia tangai chin kan shia reng tur chu he Duhthlanna hi kan siam nge yangai ka thlang lo ma yang ati theilawa alai laklo a om theilawa le lam kan thlan lo chuan le lam zoka kan om tho ani pathian hian kong ni bak thlan tur min pelo Nunna le thina kong chu Johanna bung som chang soma isuan Engtinnge asoi lo en vele ila ruk mang chu rutur le tilum tur le ti chetur lo chuan lo kal lo keizong nun an nei nan tam taka an nei nan lo kal kani heta hian mi pahni he khovela local kan hmuwa iswa Nunna petu nun kan nei na local le setana ruk mang tihlum tur ti chetura local chu iswa Nunna in du chuan nun in nei nan ka local ati a ma se iswa hi I thlan lo chuan setana ruk mang tihlum tu ti chetu chu I thlang te na ani iswa in thlang lo ani po in ahlim omin anuamin in nun ahlim viau ani mai thei ma se hemi phena setana thil tum chu ruk ti hlum le ti chiat ani tho setana chuan kan hrisel na te kan ril ru thlamwan na te chung ko hlim na te mi za kan kai na te min ruk saka chu mai pia lama
kan taksa ti hlum hi adu ber ani ti hlum tu ani miau sia shemuna min thon liam theinan min di chia a ruk mang chu rutur ti hlum tur ti chetur ani zia hi kan shed reng a chang tunge kan thlan tur zok chu iswa ani ke zong nu nan nei nan tam taka an nei nana local kani ati kha iswan he kong ni aron soi hi Israel te Duhthlan tur kong mosian a chop chua sakha ani a Duhthlanna chu ikota omani a thlanjok nei lovin tu ma kanom theilo ruk mang tihlum tu setana lamnge Nunna petu iswa kong hi thlang lovin a om theilo ani Nunna kong chu thlang turin kadu sak vek chewani chiang takin I thlang chawang u samza som pare chang som pasari kathilovang kadam anga lalpa thil ti te chu kashia tirzo kang chenkwana Malsawmna chu thlang ro u Duhthlanna kong ni dang hansoi le donila Malsawmna nge anchia le Malsawmna chung chang hi Deuteronomy khan bung ni top kan muwa Deuteronomy bung som ni pariat hi chang som luk pariat lai ani a chang som pali hi Malsawmna chung chang in zia na ni a abak chang som nga pali lai hian anchia chung chang min shil ani Deuteronomy bung som ni pariat chang khatle chang ni kha han en masa ila tin heti hi alawla ni anga lalpa in pathian o ka chu ngun taka in Ngaihthlaka voina thu ka pek cheu thu pek zongo zong phim khur taka in zom chuan lalpa in pathian chuan khovel nam zongo zonga chung nung bera asia mang cheu tin lalpa in pathian thu in pom phot chuan heng Malsawmna zong zong hi in chunga alawla om anga azui ze lang cheu kha Malsawmna dondan kong chu ni a athu Ngaihthlaka zom kha ani chu kan Duhthlanna innghat ani le a athu ngaithla emo ngaithalo turin du I thlang theya athu zom turin emo zom lo turin emo du I thlang the ani Duhthlanna manga kan ti hlotlin tur vek an ni a Malsawmna hi Duhthlanna dikin ashin chwa ani a chang som pali na thlengin Malsawmna chung chang tarlante ani a kan soi vek seng lawang chang som pangana changin anchia chung chang kan mu vele thunga ama ero chu heti hi alawla ni anga lalpa in pathian o ka chu mun taka in Ngaithlak lova voina thu ka pek cheu thu pek zong te film khur taka in zom lo chuan heng anchia zong te hi in chunga alo om anga anang chi ngang cheu anchia kan phur theidan kong chu achiang hle mai pathian o Ngaithlak lo le thu pek zom lo hi ani hei po hi Duhthlanna in ngata pathian o ka Ngaithlak le athu zom I thlan lo chuan anchia phur turin du I thlang ti na ni mai chang som paruk atang som ruk pariat thleng hian anchia kan phur tur chi sang chu min shil ta ani chiar po achak lo mai thei ma se pathian hi adika Duhthlanna diklo kan thlanin angong tur min shil sa vek mai ani Duhthlanna dik kan thlana Malsawmna kan don tur te kha toite te in han soita ila choi sanin kan omanga shisel na tha kan neyanga kan taksa chungkwa kan ran kan thlai engkimin ra tha achu anga alo pungang hausakna ne tu din muna din pathian du sakna hlo na ani a heng hi Duhthlanna dik Nunna kong Malsawmna kong kan thlana kan nei thei turte anni anchia lam ve thung kha enge ni le atam khop maya atoi zongin han soidon ta ila ti niyama omna ra chwa theilo na rilru le taksalama damlo na te chungko ke chiat na rithei na ne a omna ne chia omna lo chamna pathian du sakna lo theilo na heng zong hi kan Duhthlanna in ashin tur vek anni Malsawmna kong kan thlana kan chunga lo thleng tur zinga mi pakhat han soilok ta ila Deuteronomy bungsom ni pariat chang som pathuma tin lalpan mei ni lovin luwa asia mangchewa anoi nung ni lovin achung nung zel in ni ang alua om hi Malsawmna chikhat ania ameya om hi anchia chikhat ani lu chu engkima thutluk na siam tu ania mei ero chu lu lamin an shroina lama then mai turan ni pathian du dan anga kan kala athu kan zom chuan lu kan ni a
masi amze nei lo le min shoi tu atana ho tu mumal nei lawa kan Duhthlanna arem chang anga kan nung ani chuan mei kan ni ti na ani khoi zo ka hian nge I pathian o ngai changin athu zomin lua I chang ve emle Duhthlanna siam tu chu nangma tho kha ini Malsawmna Engtinnge Duhthlanna dik chu kan siam the ta kang ole anchia atanga Malsawmna kan lu the nan zom the ngal tur hanin shile ta ila Galatia bungthum chang som pathum le som pali Krista chu kan aya anchedong loni in dan anchelak atamin tlan chuak ta thinga khai kana piang chu anchedong anni ti ziak ani sia chu ti chuan Abraham chunga Malsawmna chu Krista iso a chuan gentle te chunga alo the anga ti chuan rin na awangin tharau tiam chu kan hmu theiang he chang hian iswa crossa athi na manga tlanna min siam sakle anchia atanga Malsawmna dong tu kan ni dan min shila thutlung hlui a khan thinga khai kana piang chu anchedong anni thu min shil a iswa crossa khai kan ani kha kan ai o a anchia min phur sakna ania engwangin nge anche phur kan ni na atanga min tlanna turin ani mishinga anche swal swalna bo chiatna helna te lululna te chu iswan crossa phura anchia zong kha iswan crossa khan min khen be sakta ani anchia zinga entirna pakhat soita ila retheina anchia hi Deuteronomy bungsomni pariat chang somli pariata nangma ni beitura lalpan alaron tirtur inmel mate rong chu ril tram chungte tui hal chungte saruak chungte thil engkim tla cham chungte in bolanga anti boral ma lo cheu chuan in ngonga thir ngong kol an ba tang hei hi retheina top khok chu ani ril tram tui hal saruak engkim tla cham hei hi retheina top khoka omte din mun chu ani iswa kha cross a khen be ani laya a omdan kha ngai to te u atui a hal ema darkar somni pali chung engma elovin na om to a katui a hale ti a soi chwa hial kha sarwakin cross a khan an kheng beta engkim tla chamin an siamani engma nei lovin a korfol hakte ama an phumna te kha ama ta sa pakhat ma a omlo engma nei anei lova khare theina anchia kha kan ai o in apurani anche donga siam ani a rinna manga Malsawmna kan chan theina turin chu Malsawmna kong kan ta na pathianin isu akal tlanga min bo sei sak chu Duhthlanna mangin kan zo thei ani ison kan sual min phur saka kan aya nolin a oma kan thi ai min thi saka anchia kan phur ai min phur sak boka felna kan nei theinan Nunna kan nei a Malsawmna kan don theina turin mase kan shed ring tur chu heng thil tha zong hi tharau thiang lim kal tlanga lo thleng turani te hi Abraham chunga Malsawmna chu iswa Krista a chuan gentle te chunga alo theyang tia kan chiarang khan rin na awangin tharau tiam chu kan hmu theyang tia asoi kha tharau thiang lim hi ani a Iswa Kristan kan ai o a athi na awanga Malsawmna kan don tur zong te kha tharau thiang lim kai shoina alo thleng turani ti na ani chu thil in thlak thleng chu anchia atangin Malsawmna ni a he thil thlen na mun hi cross ani pathian o ka kan zoma athu kan oi chuan chu Malsawmna chu tharau thiang limin kan hena aron thlen tir don ani chu Duhthlanna dik kan zo nuwa engtika nge kan ti chuan tuna le hun lola omzel tura Duhthlanna dik chuan kan nun atidang lam nge bok ti kan sha ta cha ang thim hnuaya kan kal kha kan hoi kira ni enga kan kal ta ang hi ani ome voile khata thleng zo vek ani lawa a thleng chhozel zok chin tharau thiang hlim shoi theya kan omzel phot chuan Malsawmna chu kan chang zel don ani Deuteronomy bungsomni paria chang nia khan lalpa in pathian thu in pom phot chuan heng Malsawmna zong hi in chunga alo omanga azui zelang chewati kha voi khata Malsawmna zong hi alo thlenghal vek don lo pathian o she turin kan hnai zelanga athu kan zom zelanga tharau shoi the in kan om zel zok turani chutiang zelin Malsawmna po alo thleng don ani
Duhthlanna dik mangin chu nun in thlak thleng chu kan nei dona duhthlang turin tun hun zel hi apoimo chu duhthlanna siam fel tur chu ani in pem Deuteronomy bungsom ni pare chang som panga atanga somruk pare chunga anchia chi sang sang khan chiarla inona thleng I mu chuan lelam hoin Malsawmna Nunna kong chu I thlang thei reng ani iswa crossa khenbe chu mi thlala lalpa crossa khan ka an che phur ai I phura I Malsawmna ka chan thei nan lom thu ka shel che tuna hian I Malsawmna kong zo du in Nunna kong chu ka thlanga ka solna te chapawna te helna te le lulna te chu simin ka hoisana I o shiata I thu zom chu ka du tharau thianglim shwai thei turin I hna karon in hlana I khongai na awangin lalpa thim atanga enga kalin anchia atangin Malsawmna kong zo ve turin ka Duhthlanna ka siam fele ti in tang tryang che tun huna hian Duhthlanna dik I siam thei reng ani lalpan Malsawm cheu ro se